Class 1 Bible Lesson 8 The Seventh Day. And the memory verse of this lesson is For in six days the Lord made heaven and earth, the sea and all that in them is, and rested the seventh day. Exodus chapter 20 verse 11. Ni chu khawthlang lamah chuan a tla a, a ni rukna chu a zo ta a, a ni sarihna chu a inṭan leh ta a. Pathian chuan he khawvel hi a siam zo tawh a, ropui taka nasa taka lawm hun a ni. Angelte zai pawl mawi takin Pathian fakin an zai a. Pathian chu a ni sarih niah chuan a chawl a, a ni sarih ni chu mal a sawm a, ni bikah a siam a. Sabbath tiin a hming a vuah a, chu Sabbath ni chu Pathian thil siam zawng zawng te kan hlimpui leh hlawkpui ni atan Pathianin a siam a ni. Chu ni chu Pathian biak ni a ni a, engkim zawng zawng siamtu chu. Pathian chu Eden huana Sabbath ni hmasa ber hmang turin Adama leh Evi te bulah chuan a chhuk a, huanah te chuan an kal kual ho a. Adama leh Evi te chuan Pathian chu a thil siam chanchin te an zawt a, thingkung leh pangpar mawi tak tak te chu an thlir a. Sava hram ri te an ngaithla a, Sabbath ni hmasa ber chu ni hlimawm tak a va ni em! Pathian pawh a hlim hle a ni. Pathian chuan a ni bik siam chu hre reng turin min duh a, Sabbath tin hi nuam leh hlim taka hmang turin min duh a ni. Words to learn Celebration, lawm, worship, chibai buk.